tu na chuan Optronic set ONU ho set tan kan lo ti ve le don ani kan lu ta hian 192.168.1.1 nia chuan ta hian user admin ti user ti hi kan thai chianga chuan password ta hian hei username a hian admin horop te in password a hian in atlang puing ron da sa hi chi thum a oma 123456 emo ONU horop pui chuan make ID last digit pali ONU at make ID last digit pali kha horop te in chu ONU noya khan make ti ID kha in sia ka khamia last digit pali kha horop te chut mai turani chu password a thena chuna nia chuan heta hian password hi ONU at nia chuan login a chuan tian lo ta a chuan network kha heta SS1 ID hi du ta hian ming wifi lo lang tur ming thak na kha ni ta chuan password thak na chu ta hian hilai hi ani mai ta hian in du password in chuanga chuan chumin chu cho chuan ta hian apply hi click anga chuan password kha ai thak ani mai kha song kha ni mai chumin ti zo huna chuan heta in logout lenga